lai hi thing tlang ah chuan vah san na khun lai lo vah lai ni a hei chi hian ram hnuaiah ria buk lo vah te ria na tur sa thina hei ti hian butar dul zera ni a thuk ran po siang a tian thing an kham hei cho me te tian an da a tian an riak an mutlar tul zera ni kong le lama chuan an nuam ve thin em ani ti hian thing tlang ah chuan kum tenin lo vah ngai thina ei zon na dang om mek lo le va duai sel mai ni ai chỗ này đó tôi có một túi đi số này đây đồ này ho